Hello, ama sain here tu zong te in the vine chỉ bảy vek ole. Le hey studio hi a background te dan sim hi du zong ani em. Chuanin hey movie sate zombie kan hu thina zombie film te tian mi an sian mang ni ten an lo thina chuti anga chu khove la hian a tak tak i ring em. Ringe. Ring lo. Ring lo. Ring lo. Kamitan na chu wang chuan put ni ta sela chuti ang zombie chu an lo tak tak reng em ani le engwang hetiang hi engwang thleng nge niang tuna kan en tur hi engwang thleng nge niang zombie chu an ni reng em zombie hi an lo do na wangin emo ngai ruan nangin an lo siam chop nge nianga siam chop to lo wangin zombie angin mihring te kan chea kan zir tia kha en chin tiang o heng ko thlera te hian engen ti le engwanga hetiang lo ngen ni zombie ang tur hian alem an chang em ni don le heti hian hun pon son theilowa kothera hian hetlangwal hian enge ati niang le kar hnunga hian enge moti le zombie ang mai nan cheya hei po hian ma enge ti po selo ba se aron tau pop mai ani Philadelphia kothera hian engwanga hetianga tamai hinge an niang le achan chu engdang wang mani lova damdoi hlo le chak tak mai na tho ania awa han poite lul em tuna hian hun sanga adar mek ania San Francisco ate Los Angeles ate tin New York City ate po mu ani ta zelani po chuni ta selami puinan thi pui mek ania an thi ma hian heti hian zombie asiam ani berani ni e u naute u tuna kan soi mek hi zaila zin ania sakorle bonga mantura damdoi an siam chuania ma se mi herle ngai na selo keini mi hring de chuan mang dik lovin kan ta na thalo le min ti hlum tu atan kan mang chu ani siale heroine thakna turatan hian an manga chu tentanil nen an mix ta chu damdoi lo tak mai chu ko thera sal chua ani mek ani he damdoi lo taka wang hian ministry dan zela pakhat zel thianga chhut ani abahan pui te reng em khakhathil dana chu ni ya zombie ni lova mihring an nia mihring dik tak an ni engponi ta sila khati ang damdoi lo kha heta hin lo thleng emo thleng lovemo keini hian boi pui tham thi pui tham tam tak mai roi thei thil kan nei to a engponi ta sila engroi thei thil poni ta sila ti chin lo a him berani itaksa moina ti chia milak tlak lova siam chea mi ang lova siam chea chu engdang ma ni lovin idu thanna wang liu i thil ti kha ani chu wang chuan ati lo theya ati lo thei lo ani lova ati lo thei a tin ti lo zok tur ani bok ani khang wang mai khan ka thalai puite in ti chetur ani lo ne tu in ni zok tur nia a ne tur cheu ni lo yom dan tur chulal pa chungang hatla ama churing la aman ati vekang